ho mek a ni. Tin, ka report tawp lama kan sawi duh chu he kan lam hruai turin kan GS hlui khan a sawi a, kan chhiar chhuak angin kan ti ri ve hrim hrim duh a. MZP will sign tonight. Vawiin kan Rising Day ah hian kan chhiar chhuak a ni e, Pu Chairman ka lawm e. Pakhatna. Mizo zirlaite inpumkhatna nei. Pahnihna. Mizo hnam leh zirlaite chanvo leh dikna humhalh. Pathumna. Kut hnathawh huai leh chawisan. Palina. Eirukna leh hlemhletna dodal pangana Mizoram leh hnam tana mi tangkai ni tura zirlaite buatsaih parukna Mizo hnam nun che mawi leh tha apiangte humhala chawisan pasarihna inchim ral theihna laka Mizo hnam humhalh Pariatna, ram leh hnam hmasawn theih nana sorkar tanpui, Pakuana, Mizoram leh hnam tluchhe tur ve tlat, Sawmna, Zohnahthlak hnam hrang hrangte inpumkhatna nei, Sawmpakhatna, Pi leh Pute atanga Zofate luahchin ram rorelna pakhat hnuaia awm. Kan tam ta phiang mai a lawm ka ti a, hei aia tam tura kan inbeisei deuh a, chuvang chuan hall khata kan kal thei te hi lawm ka ti a, kan kal khawm thei hun tha Pathianin min pe te hi Pathian hnenah pawh ngaihthlak lam pawh hi keimah. Mizo zirlai tlang hrang hrang a awmte MZP General Headquarters hmingin zirlai te ni MZP Rising Day chibai vek u. October ni 27 hi zirlai te ni MZP Rising Day a ni a. Sorkar pawhin zirna in hrang hrangah thupui thlan bik neiin zirlaite tana tangkai tur lam hawi zirtirna a nei thin a ni. Tun dinhmunah Mizoramah ruihhlo a hluar nasa hle a, zirlaiten hemi do tur hian leh tichhin lo turin tan kan lak thar a ngai a. Ruihhlo hian kan zirna leh kan ngaihtuahna engkim a tihbuai theih avangin kan do ngai takzet a ni. Kan hma lawkah mla election kan nei dawn a, Zirlai vote nei thei chin chuan khua leh tui kan nihnaah kan mawhphurhna a ni tih hriain ngaihtuahna fim tak senga vote thlak turin zirlai zawng zawng te kan ngen cheu a. Zirlai te hi naktuk lawk kan ram hruaitu tur kan nih avangin kan ngaihtuahna nen kan ram tana chhenfak awm turin zirna uar ila hma ila thar ang u. MZP General Headquarters chuan zirlai zawng zawng te kan ram tana Chhenfa kawm tak ni turin kan sawmin kan ngen tak meuh meuh cheu a ni, ka lawm e.